Tualthahna tuartu berin a thih hmaa clue a hnutchhia changin pawikhawihtu man chhuah a nih phah dan hi kan hre fo tawh mai thei. Mahse thlarauvin amah thattu a rawn puan a, man an nih tak chanchin hi chu film-ah leh movie-ah bak kan hmuin kan hre tam lo mai thei a ni. Mithi leh thlarau khawvel ring chi kan nih leh nih loh hi chu thuhran ni se, tun chuma kan crime story ngaihthlak tur hi a tak ngei a thleng mi tam tak mak ti ni. Hnuchhuitute hian thlarau lam thil leh hetiang thawnthu hi an rinchhan duh lo tlangpui thin a, a chhan chu thil hriatsual vang a nih theih bakah a pawi ber chu thil hriatsual vanga pawi sawi lo hremna a thlen theih vang a ni. May kum 2024 khan Indonesia ram chu film thar pakhat Vina Before Seven Days tih chuan a luah hneh hle a. He film hi kum 2016 a Vina Cirebon case thil thleng tak tak behchhan a siam a ni a. Hun rei tak chhung chu he case hi chhui chhuah lovin a awm a ni. A chhan chu police te hian an ngaihthah hle a. Mahse tunah chuan he case chungchang hi a darh tak hluai avangin a hma aia ngawrh zawkin chhui hna hi ṭan thar leh a ni a. He film an tih chhuah rual hian internet hmangtute zingah chuan voice recording a rawn darh chiam mai a. An sawi danin Vinay U hmeichhia chuan he recording hi a siam a. Vinay thiannu pakhat chu Vinay thlarau hian luh chilhin mak tak maiin chu thlarau chuan a thihna mawhphurtute hming a rawn sawi chhuak a, tha a nih zana thil thleng chu chip chiar takin a rawn sawi a ni. He voice recording a Vinay u thusawi hi a dik ngei em tih chungchangah inhnialna a chhuak nasa hle a. Engpawhnise hemi vanga mipuite ngaihsakna a rawn lian thar leh hian police te chu hnuchhuina kawngah a nawr kal a, thil tha tak chu a thleng reng reng e. A tir te atangin tual thar a thlen zana an hmuh zana thil thlen dan atangin kan sawi dawn a ni. August ni 27 kum 2016 tlai lam dar sarih vel khan kum 16 mi Vina chu a u hmeichhia Mariana hnenah chuan a bialpa Eki nen chuan chhuah dun an tum thu sawiin a u phalna a dil a. Eki pawh chu Vina nen kum khat chhuak niin Marliana chuan phalna a lo pe ve mai a, mahse zan thil te nih vangin fimkhur turin a hrilh a ni. Vina chu Eki nen chuan chumi zan chuan khawlaiah bike in an tlan chhuak a, vanduai thlak takin an chhungte chuan hemi zana an chhuak tur hi dama an hmuh hnuhnunna ber a lo ni ta a ni. Pathiani zing lam dar khat velah chuan Vinay hretu tleirawl pakhat chu an inah hmanhmawh takin a rawn tlan lut a. Ani chuan Vinay u hnenah chuan Vina chu accident tawkin damdawiinah dinhmun tha lo taka a awm thu a rawn hrilh ta mai a. Vinay pu leh a pa chu hmanhmawh takin damdawiin lam panin an tlan nghal a. An va thlen chuan Vina chu a dinhmun a tha lo hle a. A taksa hmun tinah chuan hliam a awm a, a kut zungpui leh a ke zungpui te phei chu an tliak mai ni lovin a sawp vek a ni. Thawk harsa a ti hle a, vanruaithlak takin an thlen hnu lawk hian Vina chu a boral a, a chhungte lo thlen hun chu a lo nghak ve chang chang ni mai hian a hriat a ni. A chhungte chun hamhaiin an rilru na hle a, an fanu thih dan chu pawm thiam pawh har an ti hle a ni. Vinay Belpa Eki dinhmun pawh chu Vina ang thovin a tha lo hle a, a taksa chuan hliam leh pem a tam hle a, Eki pawh hi Vinay boral hnu lawk hian a chat thla zui ve ta a ni. Vuina hun nei a nih hmaiin an taksa endikna postmortem nei a ni a, an lu chu an accident na vangin an sawhna hle ni ngei tur a ni, a dup vek a. Vinay chhungte chuan thil thlen dan chu mak an ti hle a. A pa chuan ngaihṭhat lohna lian tak a nei tlat a, a fanute ṭhian dun chu accident satliah an ni lo tlat a hriatna a nei a ni. Damdawi in an awm lai khan police te chu accident thlenna hmun a zawt a, police te chuan Konkan khua Sion-a flyover a thleng a nih thu an lo hrilh a. Vina leh Eki te chu anmahni chauhin an che sual a, kawng sir lung leh electric ban an va sut vang a ni an ti a. Vinay pa chu thil thleng enfiah tur chuan flyover lam pan chuan a tlan nghal a, a hmun a va thlen chuan mak tihna in a khat a ni. A chhan chu chet sualna thlenna hmun hma hmuh tur reng reng a lo awm lo va, kawng sir lung emaw electric banah emaw chuan sut chhiatna hmel hem pawh a awm miah lo va ni. Tichuan an bike chhia chu enfiah turin police station ah chuan a va kal leh a, mak tak maiin Vina leh Eki an nat ang huiin bike chu a lo che nasa hauh lo va, a pang vel te chu a rang ve chauh a ni mai. Bike a him piah laiin engati nge a chunga chuang mi pahnihte chu an chungah thihna thleng khawpa an nat theih tih chu zawhna lian tak a lo ni ta a ni. Police ten accident tia an sawi chu rinhlelhna a rawn piang chho va, Vinay pa chuan Vina in a thil ken a accident pui te chu uluk takin a enfiah a, a phone pawh chu engmah chhiatna a khi leh rang tak ngial pawh a awm lo va ni. Chetsualna kha a nat viau si chuan hetiang thil te hi a che ve ngei tur a ni a, rinhlelhna nasa tak nei mah se Vinay pa chuan a ngaihdan tual thahna a ni thei hial ang tih sawina tur fiahna a nei si lo va, a fanu chu phumin a chhungte tana chak taka awm hram hram bak tih theih a nei rih lo va ni. Tichuan he case hi accident rapthlak tak ang maiin a tawp hlen mai dawn emaw tih laiin thil a rawn danglam ta thut a. Vinay boral hnu ni thumna chuan Marliana chuan a thiam pakhat unaunu hnen atangin phone call a dung a. Lindai chuan Vinay thlarauvin a luhkhung thu rawn sawiin ka nu kha hmuh ka duh ni tiin a rawn tap ta mai a. Marliana chu a chhawngin mak a ti tak zet a. A chhan chu rawn khawltu aw chu Vinay aw chiah chiah a ni. Vina chu ni khaw hre lovin a tlu a, bike gang, motorcycle gang te chuan an hnuk sawn a, tichuan amah chu an pawng sual ta a ni. A kut chu lunglian takin an chhu sawp sak vek a, a ke chu bike in an chil a, a lu chu alkatra kawng charah chuan an sawh chawrh chawrh a, Eki chuan tanpui a tum lai chuan Eki chu an rawn vaw pawp a, ni khaw hre lovin a awm nghal a ni. Lindai chuan tualthattute zinga pakhat hming chu Eggy emaw Peggy tia an koh thin thu sawiin chupa chu Vina leh Eggy te nen pawh an inhmel hriat a. Peggy hian Vina chu a lo ngaizawng thin a, mahse Vina chuan a dawhna chu a chhang let ve lo thung a. A chhang lo chung pawhin Peggy chuan a um zui reng a. Mawi lo taka Vinay taksa khawihsak te pawh a cheng thin a, hei hian Vinay rilru a ti naiin tumkhat phei chu a insum zo lo chuan Peggy chu chil a chhah khum hial a ni awm e. Linda-i Vina anga thusawitu chuan Peggy hian Vinay lakah huatna a nei ngei ang, he thil thlengah hian mawhphurtu dik tak a ni a ti a, a sawi leh zelnah chuan Peggy chu Jakarta lamah Tualthattu dang pahnihte nen an tlan bo va, an nihna an thlak a ni tiin an sawi a. He thu hi a hnuah Vinay U Marliana chuan a nem nghet a, Vina khan tlangval pakhat amah duh deuh tu, amah erawhin a duh ve loh thu a sawi tawh thu a hria a. Hemi tlai hian Vinay chhungte chuan recording leh thil mak tak tak Vinay pa thil hmuh leh a hriatte kha police hnenah an va thawn a. He fiahna thar atang hian Police te chuan rinhlelh tur thar neiin a tir aia khawn khanin tualthattute chu chhui hna an ṭan ta nghal a ni. Chumi thil thleng hretu dangte pawh an zawt kual a, accident report hmasa bertu thlengin accident report hmasa bertu chu Vina leh Peggy te thian a lo ni a, chu chu a rinhlelh awm ta hle bawk a ni. Chutah Satei, sahem hmin zuartu pakhat chuan Vinay te ruang chhar a nihna bul bawrah chuan inṭine zan khan bike gang a hu hova tlan dual dual a hmuh thu a rawn sawi a. He sa zuartu hian gang te awmkhawmna an headquarters pawh a sawi chhuak a. Chumi thu behchhan chuan police te chuan August ni 31 kum 2016 khan chumi hmun chu an va luh chhuah a. Tichuan tlangval pariat rui chhe em em mai te chu Vina leh Eki case ah rinhlelh awm te tiin an va man ta a ni. A tumah chuan a tirah chuan Vina leh Eki chunga thil thleng an hriat thu chu an sawi duh lo va, an ti a nih loh thu an pha tlat a, mahse na taka an dawp a nawr hnuah chuan an zinga pakhat chuan Vina leh Eki nghaisakna chuan telluih tir an nih thu chu an sawi ta a ni. Interrogation chu thuk zawk leh an phone te an enfiahna atang chuan Vina beih an tumna chat message te an hmu nia sawi a ni a. Chu chat ah chuan mithi te chu tualthahna hmun tura hruai thlen an tum dan te pawh chipchiar takin a awm a ni an ti a. A mal te te a dawp an nih hnuah chuan anni pariat bakah mi pathum te chu an tlan bo mek niin an sawi ta chiah a. Linda in Vina anga thu a sawi nen khan a inmil chho ta viau a ni. An inpuahna atang chuan police te chuan chumi zana thil thleng chu an remkhawm ta zung zung a. Chumi zan chuan tualthahtute chuan zun rui a, tichuan an thianpa pakhat hnen atangin an bike gang leh XTC gang te intihbuai thu report an dawng a. Vinay bialpa Eki chu XTC gang a mi a ni a, an thianpa chuan MR motorcycle gang hnenah chuan tanpuina dilin XTC gang te chu zawn a beih an tum ta a ni. Chutih lai tak chuan XTC gang a mi Vinay bialpa Eki leh Vina chu bike in a rawn tlan palh ta hlauh mai a, tichuan an um zui ta nghal a ni. Thil hrang hrangin an vawm zui bawk a, tichuan Kapunan flyover bridge ah chuan an va nang ching a, Vina leh Eki chu mau hmanga vuaiin an bike chawp chuan an tlu a, an che thei tawh lo tih an hriat hnuin tualthattute chuan an pahnih leh an bike chu hmun ruak lamah laiin Vina leh Eki chu an nghaisa ta a ni. Vina chu an pawng sual a, an pahniha ni khawhri lovan awm hnu chuan tualthattute chuan flyover ah khan va dah letin traffic accident anga an lan theih nan an ti a ni. He an inpuanna avang hian police te chuan Vina leh Eki ruang chu lai chhuakin autopsy tih that leh a ni a. Autopsy result ah chuan Vina leh Eki te taksa chuan hmanraw bil hmanga dimdawina tel lova vuak an ni tih hriat a ni a, chutah pawngsual a nihna hnu hma pawh Vinay taksa chuan hmuh a ni bawk a. He autopsy result avang hian police te chuan he case hi traffic accident atangin tum lawk vanga tualthahna leh inpawngsual rawnna case ah an thlak ta a ni. May ni 26 kum 2017 khan Cirebon City District Court chuan tlangval pasarih, kum 20 tanga kum 27 inkar mite chu ruahman lawk avanga tualtha leh pawngsual thubuai a siam sak a. Damchhung lungin tang tura hremna pek an ni a. A misual pariatna chu kum tling lo, kum 15 mi chauh a la nih vangin kum riat chauh tang tura tih a ni thung a ni. Hriat a nih danin Mi pathum dangte chu man lovin an la tlan bo reng a, tichuan case chu khar a ni ta ri ni. Mahse May kum 2024 a he case movie siam a ni a, a rawn lar leh tak chiamah khan mipui ten an ngaihven thar leh a, police te chuan misual dang pathum te chu man vat tura nawrna an dawn leh tak chiamah chuan misual tlanbo pathum te chanchin leh an hmel hmang mipuite hmuh theih turin an rawn tarlang a, mipuite puihna an ngen a ni. Mithiamte chuan he case hi a tir te atangin tualthahna a ni thei ang tiin police te hian lo ngaihtuah ni se awlsam tein an chhui chhuak thei tur a ni a. Accident satliah ang tawpa ngai lo khan a tir te khan autopsy lo ti se tha tur tiin an sawi a. Indonesian National Police Criminal Investigation Chief Sunodaji sawi dan chuan Hetiang dinhmuna min boral hian Police te chuan he thihna thleng hi accident vang a ni tak tak nge tualthahna tih fimkhur takin an chhui hmasa tur a ni a. Tichuan scientific crime investigation an nei nghal tur a ni tiin an sawi a. Hei hian an thih chhan kha a hriatfiah tir dawn bakah tualthahna hmuna thil la awm te en dik lama kawk a. A chhan chu tualthahna hmun tin hian hnuhma engemaw tal chu a lo kawl thin vang a ni. Vinay case ah pawh hian hnuhma pakhat a taksa awm chu tualthattu chi kha a ni a, chu fiahna chu he case a an chhui chhuahna bul lo ni thei tur a ni. Mahse mak tak maiin police te khan Vinay taksa atang khan mipa chi kha la khawmin tlangval pariat te chi nen khan an en mil hauh lo va ni. Court a thubuai ngaihtuah a nih lai hian an mi man tak te ukil chuan he thil hi accident satliah a ni a, police te khan ka client hi puh tluk tumin DNA finfiahna engmah an ti duh lo va, hmeichhia kha an pawngsual ngei tih fiahna engmah a awm lo. Security camera a hmuna mi en dik an duh lo thuh te leh an tualthah thubuai fiahna tura DNA test chu a client te laka tih an duh loh thuh ten sawi a ni. May ni 17 kum 2024 khan General Criminal Investigation West Java Police Commissioner Suran chuan an mi man pariat te kha an thusawi an hnuk dawk leh tiin a sawi a. Peggy, Andy leh Danny mi pathum tlan bo mek te chu an tel ve nia an sawi thlengin an thusawi an hnuk dawk vek a. Court-ah chuan an chung thu ngaihtuah tha leh turin dilna an theh lut bawk a ni. Tharum hmanga nawrna vanga inpuang an nih thu sawiin mithi te kha an hriat ngai mi an nih loh thu leh Peggy leh tlanbo dang pahnihte pawh an hriat loh thun sawi bawk a. An inpuanna an sut leh vang hian mi pathum tlanbo mek te hnuchhui kawngah harsatna lian tak a thlen pha a ni. Bike group hrang hrang Moonraker, Nek, GBR leh XTC aiawh te chuan May ni 30 kum 2024 khan chanchinbu mite an kawm a, an sawi danin chung mi pariat te chu an bike gang ah chuan an tel loh vek thu an sawi a. Hei hian zawhna rawn pian tir lehin police te khan tute nge an va man tak chu pawi khawihnaah hian pawi sawi lo te chu an man zawk em ni tih zawhna a awm phah a. Mahse kan hriat reng tur chu police te finfiahnaah khan an in text na Vina leh Eki te an beih dan tur te pawh an sawi a ni an tih kha. May ni 26 khan West Java Regional Police te chuan misual te chu 11 ni lovin pakua zawk an ni tiin case chu an siam tha leh a, rinhlelh la tlan bo te chu mi pathum ni lovin pakhat chauh a nih thu an sawi a ni. He misual pathum tlan bo zinga pahnih te chu phuahchawp mai mai leh finfiahna a that tuk loh vang a ni an ti a, mi pariat thiam lo an chantir te chuan court ah an chungthu ngaihtuah that lehna an dil a, mahse dilna hi a hnuah hnawl sak an ni. May ni 21 ah Peggy chu man a ni ta nge nge a, Police te chuan Peggy chu he tual thahna ah a thluak vawrh tu ber a mastermind a ni a, thiam loh chantir a nih chuan thi tur hiala hrem thei a nih thun sawi a. Peggy chu an puhna a pha nasa hle a, a thiam a ni tih finfiah nan chuan thih pawh a hreh loh thu a sawi hial a. Vina chu a hriat ngai loh thu leh a pawngsual bawk loh thu chuin pawi sawi lo a ni tiin a pha nasa hle a. He pawi khawihna a a inhnamhnawih chungchangah hian Peggy chungchang bikah zawhna a piang nasa hle a, a chhan chu tualthah hun laia awmna chungchangah inhnialna a awm vang a ni. Peggy nu leh pa te chuan thluak vawrhtu a nih loh thu an sawi a, kum riat kal ta daih khan Sirabon-ah a awm tawh lo va ni an ti a, an sawi danin Bandung lamah hna thawkin a kal bo daih a. August ni 27 kum 2016 zan khan a cousin nen Saur hmin satay an ei dun a, a cousin pawh chuan a awmna chu a hriatpui vek thu sawi a, Bandung atanga Sirabon Kilometre 140 vel laia hla a tual that tura kal vang vang a, Bandung a let leh chu thil theih lo va ni an ti a. A cousin pawhin a hnathawhna hmunah Peggy chu a riak ngei niin a sawi ve bawk a. Peggy lakah finfiahna a that tawk lo vangin July kum 2024 ah court in a chhuah zalen a, mi pariat te chung thu erawh court in hnuk dawk ve lovin jail ah an hun an la hmang mek a ni.